thlir tu te amasa in kalolom le vek chewa to chuma chuan hei tuna kan hmu lai hi khawchhak siam nep nawi chi hrang hrang ania chuan heng ho chhungah hian heroin an lo phum ru le ani chu chu zo kawthar police station ten an lo man ania a zia lo thei khawp mai ani hei kan hmuang hian a then hi chu heng laia a kan lo lei fo te pawh ani hlawma tiang khanin tiang nep nawi hrang hrang chhungah hian a heroin tam tak kha chengnuai tam tak man kha an lo phum ru ni zo kawthara heroin an man zu ninga sani somni pali da sarile mi somni pm zo kawthar police chuan ni thum tharuk sani somni pali thotan ni khan Myanmar lam kut chuak ei tur chi hrang hrang boma da heroin le anei tua puan man zo kawthar police ta hian zo kawthara immigration checkpost a vanlal lom pui ngo pakhu ania insoin ei tur ni awm tak aken churing hlerin an entika ei tur boma hian heroin hlir an lo awm ani avain gram somkua pahnih ani vanlal awmpui hi NDNPS Act ngoya thubuai sim sak ni in Champhai District Court a hruai ani hnuah Champhai District Jail a da ani ngaron tia hei vanlal awmpui ani hi ngo pakhu lampang ania chuan hemi ai tu hrang hrang chhungah hian heroin hi lo awm tur mai ania avai ingram somkua pahnih lai ania tam hle mai ni chuan mani lo kapok aron soi to a don fo chhungah te heroin khan lo da ania tikhan an zia lo hle mai anuai somni somthum te hi chu tlem pol ani tun ma deuh chuan zo kawthar le a chhevela heroin an man te hi sabun boma da ani tlangpuia tun hmaya chuan thil chi hrang hrang a da ani tun hnai mei pawh khan zo kawthar police te hian don fo chhunga da le in tur rial chhunga da an lo man to aizawl a pawh second hand bag chhungah te man alo ni le to ani hei bakah hian lir thei chi hrang hrang heroin thuruk na tur siam chop atangin heroin hi man ani nual to bawk aron tia ni helai soyang hian kan video hmasa pawh khan karon da to khania don fo le rial khatiang in tur chhungah khan heroin kha an thun treuh mai ani chun a then phei chuan hei tuna pawh nep nawi kan ti rampam kan ti te pawh ania khatiang chhungah khan tin an da ania a poi hle mai chu ti rolin kan police te Mizoram police te an hnan tlin cher cher hle mai a fakan phu hle ni a chan chu tuna kan hmu hi nge tula hetiang ang chhungah hian heroin kha a omani ti kha engtinge minol pui chu kan hre thei don lo hrem hrim ani an tin an bungrol supply a khatiang parcel khat khat aron kinga phei chuan a omna tak kha chu hriat kha har hle dona ta khan an duty hi an hne cher cher thei hle mai an fak om hle ani amaro chu hetiang khopa an man tam chung hian man lo hi atam don ti po hi a chiang sa ring ani helai kan hmuang hian hei nep noi leis lampang te pawh nia then pa hi chu Burma siam kan tiang chi khang khan lo modify a ti khan a chhunga tak zong zong kha an la chuaka heroin han thuna an char phui le ani chu tiang chuan chet dan hi nia leilama chuan an tum chia to hle maya hetiang heroin supplier ho hian mo chu tiang khop chu thilom dan ani to ani amaro chu Mizoram police te ven him na thok tu te hian an hna hi chhun le zan a po ngai rangin an kalpuia an khau tha hle maya ting ang reka kal tur hianin kan Mizoram police te an du sana sang ber kan hlan bawk ani